Chibai leh vek ule. Thawnthu thar nen kan lo let leh ta e. Pu Vanlalsanga chhipphir a tawn hriat ngaihnawm em em mai kan ngaithla leh thei dawn ta e. Like te, comment te khawngaihin mi lo hmehsak leh hram hram rawh u. I mi tanpuina zawng zawng a lawm thu ka sawi e. Tunei lo ngaithla ang. Aw Pu Sang chibai le. Aw chibai. E inkawm dawn tha tak min pe thin a ka lawm hle mai. Mahnia kan inkawm khanin Manta inriah chungchang kha i sawi i sawi zo hman lo deuh a, khata tang khanin min rawn hrilh dawn leh teh. Awle, kan rawn sawi leh ange aw. Aw, awle awle. Chuan Manta Sabbath serh kha ka nia vangin min haw san vek zel a mahni hian ka riak a, tikhan thawh tan khan Ka ri pa, ka thenawm pa kha rawn riak a, thawh tan khan zan kan han mu a, zing a tho thin kan nia, kha kha zingah a tho a, a vaithang kam kha an en khan thawm a hre ta a ni. Chuan mi rawn kai tho a, Han ngaithla ve teh tia zun pah khan ka thlam kawm char a, zun pah khan kan han ngaithla a, a awk chiah ni chuin thangah a tal nasa em mai a ri reng a, khatiang kha tang lo te chu khatianga rik vak vak dah na tur awm hleinem ka tia chuan thang a awk ah ngaiin mahse zinga thingpui in tur kha zan lamah ka lum sa a thingpui hi kan ti lum anga in phawt ang aw lo tal chau rawh se ka tia chuan a lum che che tih khan ah Hello. Aw hello ka hria e. Aw a lum che che tih khan kan han in ta kan hman hmawh aniang kan in zo thuai a kan kal nghal ta fei a keng a a fei ka ken tir a ni la tha lai tlangval pa pa ania la tlangval a an la naupang a chuan chak si a kal zung zung mai sia kan thleng chho ta kha a thlek dak dak mai a, tah sawn tlan phei a awm a tia mahse hmuh fiah theih lo a, chhum kha a zing nasa a, a la zing si a, kawr kha eng ken loh kha chuanin kan lui tui zuar zawh chho a kha a la thim ruih mai a, vau Vau lehlam te kha chu a lang fiah thei lo a, a lui dung erawh kha chu a lang fiah ni mai a. Tikhan ah hetah hian a mi thangin kam a ka ti a, kam lo hetah chuan a ti sia. Chuan an thang kam chu kan han en zo vek a, pakhat mah chu per a awm bawk si lo. Tikhan kan beidawng kha ah Kan let thla leh ta a, nichina i thil eh hmuh i sawina khanin eng sapui khan sa se aniang kal rawh kal vat vat ang ka tia kan chhuk leh ta chuan tiau chhum te pawh kha lo invawrh kang sang ta a lo eng ta riau a tikhan A thlek dak dak na kha kan an thleng a, saza kha lo mu zuah mai a. A va lawmawm tak em em ti khan hu hallelui vel au vel a. Lawmawm tak tak pahnih chauh kan ni sia. Mu zuah mai si a, a thi te kha mau ah te khan a Per nasa ro pawh la ro hman lo ania. Khami saza tui in tur kha a lo seh lo nia khami vau kam hnim karah khan an insual rawhung rawthing hung vel ah khan in tauh khang ang thawm kha a lo nia mau rawp vel nen a tiang an inbeihna kha lo pe sul mai sia. A thi te lah kha tam em em mai a, kan hnuk thla a, a zawn chiah a bulah khanin lung lungsum a tui luang tiau pawn a a tih bawlhhlawh loh thianghlim em em a luang lai hi a awm a lungsum ah fai deuh mai. Tikhan kawchhung kan phawrh thuai thuai a, ka su a, a zawnna tur a lo sat a, khatiang khan kan zawn ta. Amaherawhchu an lo bulah khan awih deuh mai a awm a, zawn a zawn chi loh a awih deuh mai in ham kai ngai khami kha awm si a, chutah chuan a kawchhung kha ka ak a, Tikhan a ni tlangval na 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 chu le naupang na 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 chu an insang phek a, aah tikhan amah in an pu chho ta a ni. Chuan a thui lo a, khami awih zual kha an chhuak ta, a rem chinah khan kan zawn leh ta, tikhan ka thlam ah kan chan a, tikhan a em a va la a, hetiang khanin kan phur haw a, kan hral a, kan lawm ve nasa mai. Chu chu maw? Aw. Sakei na lo seh tihna a ni maw? Aw, sakei seh kha lo nia. A sakei a chu a hmu va a, in chho lam khan a hmu deuh vuai tihna a ni maw? Aw. A mawng tam lian lai hi a lo ei hek hman na maw? Aw. A lo ei hman hlek a. A nih leh in in chan lai velah chuan thawm a rawn nei em? Neih pawn ka hre lo. Ka hnung chhawn hmiah tawh sia sa awmna lam te kha chu kan hlim sia. In pan ve hle a ni maw? A hma pawh khan sakei thawm ka lo hriat avang khan sakei seh chiah a ni tih kha kan hre nghal mai a. Aw aw. Aw khatiang khan eh Pathian min kah sak khatia silai kan nei ve si lo Pathian in min kah sak a nih hi ka tia kan hlim nasa mai a sanghnih leh tih lai man kha ka hral a a lu te kha chu a hmutu a ni bawk a buaipui kha ka peih lo bawk a thianpa kha ka neih tir vek a ke te leh eng emaw te pawh kha a eng emaw deuh kha chu chuan khami hnuah pawh khan sakei khan min chen chilh reng a Sanghal kha a seh leh ta, a thawm kan hria a, thlam kan pan sang sang a, tikhan Chhana leh Zawma chu ka thianpa bawk chu an lo han lut hmasa tawh a, tikhan a ni lai nia an hriat kha an han hmu si lo a, an rawn let thla leh a ka thlamah khan an rawn chho a thingpui kan lum a kan in ta a chuan Mamawia Pu Sapliana fapa khi silai nen khami thawm hria khan a rawn lungpher mawng a riak daih kha nia kan riahna chu inhlat khawp thawm kha hria khan a rawn chhui ve a sakein a seh a a hlauh a silai kha kan kap a a tlan chhe ta tia chu chu min rawn au ta a ni a awmna zawn hriatna tur khan mau kha an kit an rawn titlu dang dang a a awmna lai amah Mamawia khan a awmna lai kan hriat theihna tur khan chuan kan chho ve leh ta. Chu pawh chuan sanghal sum ruk sakei seh sa kha kan han man leh ta. Kei phei chuanin ka zawn zo ve lo ram palai leng awiah chuan Ruata leh Zawma khan an zawn leh ta, Mamawii kha chuan silai a keng sia a ni lo, silai a ken kha ka keng a, a hnung ka dawl a, an inkawng a sat a, Zawma leh Ruata khan an zawn ta, ka thlamah bawk khan kan chan leh ta, kan haw leh ta, hetiang khanin sakei khan min awm chilh reng a, a hnuah pawh ka riah loh hlan te khanin a seh thawm an hria a, hetiang khan mahse an han kal ngam lem hlei lo. Aw aw. I van nei hrim hrim a ni chu sakei sehna lampangah chuan ka inmalsawmna pe thin che nih chu. Nia, lehlamah silai te kan nei ve si lo Pathian min kah sak a nih hi ka ti mai a. Hetiang khan thil tawn tin eh ka hlauh em em na Pathian hnathawh sawina rem kan sawi leh lawk ang aw. Aw tun hma UT kan nih lai khan inkhua hnuai lungmawi kalna kawng kha khawtlang khan inhlawhin pe kan kheng a, AO hnuaiah khatiang khan pe kan khen kha khawtlangin kan lai a ni. Lungmawi kawng inkhaw hnuaiah khan. Hetah kan pek chu a hla lam lungmawi lam hnaih lam a nia. Tin, kan veng heta inveng khalhkhawm lo awm Zoliana te vauah khan thil te tam lutuk an tia. Chu chu a hla lamah khan pek chu ka pawt lo na. Zoliana te vaua thil te put ka duh avang khan a hla lamah min dah ro ka tia kan inthleng a, hnai duh nen khan. Chuan a hla lamah chuan ka awm ta, kan zo thuai a, chaw kan fak ta, chuan an haw dar ber a hlawm a, kei erawh chu thil te ka duh avang ka bawng tu thlawh ka chhu dawk a, a bawh A ha chauh kha ka ak ta, chuan a fawng chu ka paih daih a. Tihian Zoliana te vauah chuan kan lut thla dawn ta, kan tlan thla a, vau kan lut tur kha eng emaw tak khan khan ka awm ta a ni. Tawngtai loh chuan ka lut ngam ta tlat lo mai a. Chuan thingluang thing an tih vauah Tlu thla lian deuh mai leia tlu tlang lo tlu kang khami zawl ai chuanin a chho deuh hlek. Chutiang ang tlu kangah chuan ka thu a tawngtaina kha kan nei te te a ni. Chuan kang var lai kha ni siah. Tikhanin a chawhnu lam a ni tawh bawk sia hmanhmawh khan ka tawngtai zawh chuan kan tlan thla rawk rawk ringawt mai a, a ri vung vung ta mai a, khua that tehlul nen thlawhna a thlawh a rawn thlawk a mi ka tia a lai kha ka hre thei si lo a, ka chhuk zel a, a ring tulh tulh a ring tulh tulh a, e khai a ni hauh lo mai thlawhna. Ka tia thingkhuang vuak tur thing lian deuh kha a awm em aw ka tia kan melh a, thingkhuang remchang deuh mai kha a lo awm a, chuan kan vaw vak vak a, kan chhuk leh dawn a, ka thingkhuang vuak avang khan a reh phah ta chuang lo a ri leh vung vung ta mai sia, he khai dik lo helai chhuk chu ka tia a chhak mual lah hian kal tawh mai ang ka tia ka insawn chho ta. Chuan a chhak mualah khan ka pakai a, tah khanin thil thek chu eh thil te chu pahnih chu sei deuh deuh kan hmu a kan chhat a, hnuk thla zel a ka chhuk zel a awm si lo a, tikhan ka kal ngam lohna mual kha Ka chhuk ka thawm awm zel a kha. Kan hawi phei a ka lo theihnghilh tawh bawk nen khan thil te buk deuh mai kha hetia to ngil em em a awm chho leh hetia kuai thla er leh a inkheh thui tawh kur suau mai kha ka va hmu ta. Umm sawtah sa chuan ka pu khawp chu awm lutuk mai. Ka tia hnah thil kha ri rum rum a, ka pan phei leh ta. Ka ti khan le inhnaih em em maiah khan chumi thil te hlam hnih vel ai chuan hla hlek mai thei e. Ting kha a phui chuk mai a, hei kawng thleng thin thleng vel ang khan a hnuaiah an bin ka hmu chiang thei si lo sawntlung pawng ang hi chu thil te hnuaiah khan ih sen eng deuh hian ka hmu a sawntlung pawng a nih dawn hi ka tia kan hnaih leh kha eh. Ui uiin saruh an khel a, an thiante an lo kal a, an inhuphurh an hram ang mai hian a ti ta mai a, chhum lo chat lo khan min ngau ta mai a, tikhan ka ke hmawr atang ka chhip thleng khan ka lum pup pup mai a, chuan hmanlai pa ten an lo sawi ang khan thingtuai tiang hawl te heng te hi sakei chuan min zuan ngam lo an ti avang khan khatia ka awmna bulah khan chawn rual vel thingtuai kha a awm a, kha kha ka vuan a ka awm ta a ni. Kan thlek thin ka hmu fiah thei si lo, a mi ngau kha reh thei bawk si lo. Kan tawngtai leh ria thingtuai vuan chuan i maimit chhing lovin Buarpui nu pawh khanin sakei kha a chek hlum a, Lalpa ka sa tur a mi hei hi ka tawn lui dawn em? Ka tia khatia kan tawngtai leh ah khan ka thinlungah khan fiah em em in at huai leh tih maw vangin tuar loh loh an tuar phah thin tih Bible a awm tih pawh ka hriat loh kha ka thinlungah khatiang khan a lo awm ta, Bible ah a lo awm reng a. Chuan khatiang ka thinlunga awm avang khan ka kalna lam mual dungah chuan kal leh turin ka let phei ta, a mi ngau pawh kha a reh ta riai riai a, tihan ka hlat poh leh khan A mi ngau kha a zawi ta. Chuan kawr ka thleng kha a mualah pawh kal tawh chuang lo khan a reh ta bawk a min ngau kha. Kawr ah chuan ka chho ta, Zoliana te loah chuan ka chhuak chho ta. Hrui pawh chu chhat ta lo chuan ka ken sa erawh chu ka paih phal si lo pahnih. Khami kha hlamin Zoliana te thlawh lai kan chhuak chu kan tan a, tikhanin hlamli vel lai kha lo nia pahnih khami kha kan tan a kan tel a, tikhan ka haw ta ka thin a rim em em mai a, aw sa vanga hetianga thil tum han thulh ri ngawt mai chu ka tia, thiante haw vek tawh a ka ngaihah khan kawngpui ka han chhuak ta, hmanhmawh tak khan kan tlan a. Tikhan kawng chhakah khan ri sat sat hi a awm a, khami kha a che sat sat zel mai a, ka mit mei leh ta min lehkhalh a nih dawn hi ka tia, ka hlauhna kha zual leh min lehkhalh chiah nih hi engtin nge ram lamah tlan Dawnin tum an awm bawk si lo a ka tia, khatia ngaihtuahna buai em em lai khan a hmun phiah kha sa chhak chhak ta mai a, tikhan kan bih chiang ta, kan phei hlek a, kan en chiang a, Pu Lalhmuaka kha khanin a ni lo, Pu Lalchungnunga Pu Lalchungnunga khan hmun phiah kha keh kek tur khan a lo sat kha nia. Eeh, mihring a ni tih kan hmuh kan hriat atang khan a ka thaw huai mai ka nghak ta. A ni lutuk ang. Chutiang chuan min lehkhalah khan ka ngai tawh mai a. Zanah phei chuan eh ka mu thei lo. Khang lai khan Table lamp kan tih ang kha kan si a, khawnvar tui te vang siah chhit reng kha tih chi bawk si loh. Kan timit thin a, muthilh kan tum a, ka muhil thei lo rel ka tlai var thak. Ka bati khatianga Khawnvar ka chhit en loh kha chuan ka suang tuahna khan khami mi ngauri kha a reh si lo a, tunah pawh hian a la reh lo a nia. Kha kha ka muhil ngam si lo va, ka tlai var thak a, ka thin a rim lutuk a, kan pasal tha U Rozi ka te ho khang kha i va kal ang sa tawm chil a niang, a awmna ka hre chiang alawm, silai pahnih Keng ila a sa a la tawm chilh em em ang ka tia. Mahse an nia lo hlau em em tawh, U Rozi ka la lo zuan thelh tawh lo nia. Khatiang khan hlauh deuh deuh na. Kan tawh khanin mahse Pathian thlamuanna hi ka chang leh thuai thin. Aw. I chu chu Buai lo hian aw hlau hle mai la ka awm thin hi Pathian min fiahna ni pah bawkin thlamuanpui tham a lo nih zia te a hriat ka hriat phah thin. A dik chiah lawm. Hun harsa leh hlauhawm karah pawh Pathian beh khi chu beih beisei tur leh belh tur hi kan lo nei tak tak lo a maw? Aw, e hlauh chuanin a ke hmawr zawng zawng atang hian chhip thleng hian kan lum pup pup mai ni. Aw, aw. Ani, a sakeia chu amah i hmuh thei chiah lo tihna a ni maw? Aw, sawntlung pawng eng ang deuha ka hmuh kha a sakeia a nih ka ring. Aw, aw. A sa tawm chi lo maw? Aw. Khatah khan. A ngur te chuan a hlauhawm duh dawn em alawm. E khai, vawi hnih khat lek kha ni lova, khatia ka tawngtai chhung zawng meng ka maimit chhing pawh a ni chuang lo. Min zuan ngam loh nan thingtuai kha ka vuan a, ka tawngtai ngam a ni mai a. Chuan mual Buarpui nu pawn a chek hlum a Lalpa ka sa tur em ni, ka tawn lui dawn em mi, ka sat hlum thei angem ka tia mi a chu a thuai leh tih maw vangin tuar loh loh an tuar phah thin tih kha ka thinlungah a lo lut a, a fiah lutuk a, ka let san ta kha a reh riai riai ka hlat phoh leh khan tikhan a reh ta a tiang kha a nia. A ni tak chu a hlauhawm dawn em alawm chung te chu maw? Aw. A ni maw? Aw. Ih chumi lo chu ramhnuai velah sakei emaw savam emaw tawn rial nei em? Pu Remsiama ramlai tuiah zirtirtu a nih lai khan a tupa Zodingliana nen Kapliana nen inhlawhin a hlawh kha min zuk lak teuh tia Sunday in lang langin ramlai tuiah hetah Darkhuang kawng a kal hian ramlai tuiah kan kal a. Chu chuanin kan haw lam kha haw hma ang tui tui zuar chhuah li hi kan cheng dawn nia kan tia chen kan chak em em a, ramlai tuiah pawh chuan kan lak fel ve leh chaw kan ei a, kan haw leh ta kha tihan lui kan han thleng ta kha ah ngawi rawp tawh thal a nia thlasik a nia chu chuan ngawi rawp tawh khanin ka chuang a ka ka et a tui zuar chhuah lam kha vanvapui lam ni lovin tui zuar lam kha ka hawi chho a lungpui chung atang khanin ah vau kamah khan a zuang chho zawk ta mai a fan zawk mai a khami kha Kapa leh Zodingliana khan kha sakei hnu khan lo hmu kha a thar hle mai aw an tian lo bih ngar ngar a kha tuizuar chhuah li chen kan tum pawh kha Kapa kha ka hrilh ru ta cheng lo mai ang i haw mai ang i tian Zodingliana hi chu a dawi em a kan hrilh ka hrilh duh ta lo a chuan I kapa nang hma hruai la ka tia ka hrilh chiang ta in thil hmuh kha in thil en kha lungpui chunga tangin vaukamah khan zuang chho fan zawk chho zawk mai a Ka tia tikhan a helna nul kawng kha a awm a, a lui dung a chho lo a, lui kama helna kawng kha a awm a, chutah chuan kan hel a, kan haw chho ta ti ti pawh awm miah lo chak kan theih theih tawp a chak khan ka pakhat hma hruai kan in chho ta mawngkawn kan thlen hian Zodingliana chuan Enga ti nge a ti a, a sakei ka hmu a, kan hrilh te chuan i hlau ang a, kan buai ang tih kan hlau a, kan hrilh duh lo che a nih kha, kan inti a. Aw aw. Nia. A la naupang leh zual a nih kha chu. Aw aw. Chu chumi chumi lo chu savawm mui nei tawh em? Hmu e, englo kei chu chu mang lam pawl mi ka ni ka tiang khan. Khimi Hmawngtlang khi hrianga Hmawngtlang liamah khian Arhmul lui kan tia chumi kam chu lo ah kan nei a, Hmawngtlang chhuah lam liamah khian. Chu chu aiawt ka chiah a, Pholeng lui ah ka chiah bawk a tikhan a kawi Pholeng lui kha Arhmul lui chuan a fin thla a, chu chu Vi ang a nih chu a infin avang khan. Chuan ka mangah khan aiawt ka en khan savawm hian a lo en a, savawm en kha ka hmu tlat mai a ka mangah khan. Chuan ka pu nena hnathawk dun kan nia, kha kha kan pahnih hian kan en dun thin a ni. Tikhan Pu Pu Doa te khan lo zawh kan duh, lo tel ve mai rawh, i tel loh chuan kan zo thei lo ang an tia Pu Dohranga te hian an sawm peng ta daih mai si a. Aiawt en ni kha ni tawh bawk sia inrin ni kha kha ah tikhan a a hlauhawm hleinem lo en mai rawh a tia ka pu khan aiawt kha. Ka en ngam ta miah lo mai a rinawmi kha saw ruat dik a nu saw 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 kan naupang ber a nia kha kha a feh ve ni a nia vaimim leh eng engemaw te khatiang ang phurh ni kha ni sia chuan mahni chuan ka en ngam ta lo a rinawmi chu zuk en dun ang ka tia Tikhan kan zuk en dun ta, kan zuk hmu ta ngei alawm savawm lian deuh mai. Tikhan ka eu ang aw tia rinawmi khan ngai lo eu lo ang ka tia. Tikhanin aiawt chu a en lo, tikhan aiawt en a tum nge niang, kan thawm a hria pawh chu ni lovin vau kamah khan a kai a, a rap pial ang phut phut ve a, hnung lam khan tikhanin a kal liam ta maw tih khan aiawh chu kan en thla ve ta zel a, Pholeng lui kan zuk thleng a, kan kual chhungah khan a awm tih hriat reng a ni ta, a kalna kha. Pholeng lui kan han en chho leh kha ah dum sei deuh lo awm a ka chiah kha kan thawh lai tak mai khanin ka bul lawk maiah khan chung lam atanga thing thing mawih lo tla kha khami tum kher kher a rawn tla thla kha savawmah chiah mai khan ka ngai a ka Zuang zawk mai ka hlau lutuk a savawm chiah khan ka ngai a, savawm khan a lawn anga rawn ti thla pawh a ni maithei. Kha kha savawm chu ka hmu chiang lutuk a tiang khan au kha ka phal bawk si lo a, rinawm kha chuan auh tlan vak kha a duh mai a, kan hmu chiang lutuk. Chu i zuang, i zuang hle mai ni maw thing. E khai, hlauh hian kan awm dan hi ka sawi thiam lo, kan ding mup mai ni. Kan dawhawi kan tia mai dawn ni. Nia kan ding, kan ding mup mup thei alawm. Kan dawhawi tia a sawi fiah deuh ang a. Nia, kan dawhawi tak tak alawm. Hlauhna tak takah chuanin. Awle, tun episode atan chuan duh tawk leh phawt ila, episode dang atan kan khek leh dawn a mi? Aw. Awle, awle.